he movie a hian tleirol pakhat chuan a farnu zon chua atuma chu doi thiamin an ruk bo ani chuti lain a chung te chuan a farnu chu a piang ve ti po hreloin an lo thei min mak to ani engmai in chu tleirol thil tum chu a thul tir chuang lo a chan suak theiam I lo thirila movie chu babaya ga in aroin tana chu doi thiam minung le mithi te in ka ram ria cheng thin khongai na nei lo a chan ve sawa a chan ve mi hring nef tia an kau ani lo pang ru bo thin chu chuan a tharau te anei theinan a chia hlo te a tir thin ani a dot le a chuan mi pano pang igor chu alo langa anu in nung le turin angen thin ti mu mangchia lo nei fo thin ani zinga chuan anu hron Yulia alo langa engkim hi a thale don ti atiama mun thara in siam rem tura a beilai a mu thei angin ama le a unau nu piang hnim vera chunga alom vak lo ti a mu thei thu a hrila ani na taka chuan a unau nu chu alom hle thung ani skula chuan igor chuan mi chhei ching ve tak en tona chu meichia da sa tia ko alo ti buaya wangin awa thela en tona huat alo ni ta der ani school bana chuan da sa chuan en tona chu amaina chin fel thei thu le teizer aneya ai ven thei thu igor chu a hrila da sa nu chu alo langa da sa chu mi padang belo tura hril ani thu ron soin ina a hruai luta igor chuan au nau nu chu thuthenga alo om chu awa muwa an nau te om tunu le Julie si chuan igor chu an hau pha taringot ani chutia akut ra pom tak dar thalanga lo lang a unau nu a chu la mu chuan igor chuan an nau te om tu chu a en thata ama chon lai te le en lai te chuan hlauna anei tlata apa chu lo hoin an nau om tunu thil soivel dan le om dan chuan alung ati hoi hle thunga anua apa nen basketball an khel lai chuan apa nena alung oi lo na tilangin an nau om tunu mak danglam takin a unau nu om thin chu adu lo thu asoya ma se apa chuan an chung kotana thaber tur chu keima du than turani ati mia maya igora thin rim chuan a bol chu avom ta thuai maya abula mi pakhat chuan aron vom let lea igor chu zana an hidden camera alarm chuan aron ti hara a unau nu ruma amutna bombula chuan thil mak danglam tak ding hi a hmuwa ma se a unau nu ruma awakal chuan engma alawom silo a phone atang chuan mi thulai alang sia a han tilang hnai dewa doi thiam tir ko nefs kha alon lang thuta rang takina ruma atan pheya a kongkara a chuan nef chu ron dakin kongkhar lo in hong a mu chuan in venan a basketball chu alo manga rin lo takin anu hron nara chuan a fu ta dai maya apa chu an entira igora soyang chuan a camera recorda te chuan engma alo lang le ta silo kanu chu ni se min ring turania atia apa chuan inu chu theihil a hun to tin a hrila igor chu alung ni lo zual hle a chuata chuan atak nge ani ti fian na tur thil nuchia a hmuwa anua chuan supermarket a chuan dasa chuan enton chu a ompui tunuin ati du da na hmu chuan nu le pa nei lo ani ti a hre chuaka anu dewa igora chuan dasa chu aron muwa anin betran chau ti chuan anton le apol te chuan ram hnuaya nu tumin an ron ta chiam maya anton chu la in kai sena chuan atanga chuti lain dasa le igor chu powerhouse luya an birua ama a mi palo lang bok khalo langin anton chu ram hnuaya aron lang to lo tur le aron kal le chuan atha thu a hrilta a anton a thian te chuan chu pa chu marat ni mana anupui thataram hnuaya chengta an soi thin kha ni kha nan hria in lama chuan Julie chu a fanu moza tur siamin alo mu thua a han har chuan room chu la sen chuan alo in zom khat veka a fanu veria po chu alo bo daya Julie chuan la sen pakhat chu han potin kongkhar chu aroin honga mi pakhat tri bayom tak ding hian a hmuwa chuti line powerhouse lama chuan
igora phone chu ron ri in an en chuan anaw varia chu ama chia omle lasen chuan a room a inzam khat vek ti a hmuwa dasa nen chuan in lama tlan hoin an va thlen chuan eng kim a lo pa ngai le vek sia dasa chuan piano class kalanga ya wangin a kal san ta a igor chuan amumanga anaw varia chu powerhouse a nef sten thil hal na boma an lo da lai chu muin a har ta zoka veria ruma avakala alo ruak veka an thala ka tangte chuan alo bo ta dai maya apate avashil chuan fanu varia an nei ti po an lo in sheto si lowa igor chuan kanu I thei ngilang boki ni fanu I nei ti po in sheto nange atia apa thinrim chuan ruma akal khum ta a igor chuan tranpui turin da sa chu abia a ma se da sa chuan anuin in a chua san a phal lo thu a hrila apasalina chua san wanga mi pahua ni in alang da sa chu piano class kaltura ti ania an zirtir tunu Tatiana chu nef sozinga mi alo nia Tatiana chuan piano atum tir chuan anu nef sa aron changa chu da sa chuan lo muin Tatiana chuan anung lama tangin screen aron thima igor te in lama chuan apa chu Tatiana doi atin auma Julia chuan engwangin nge igor chu au naw nu chungchanga dota soyang tin Alexa chu azota ma se Alex chuan ngai sak vak loin unaw nu anei chak lutuk wanga soi mai ani halo ti sam eta Julie chuan a oi lem lo igor chu anina tanga chuak ruin konga da sai doi at mek kal lai chu muin vati har atuma varia I in hlan na atana an man tum thu te a hril chuan da sai chuan tunge varia I chu alo hreta hau lawa chuti lai tak chuan antona te chuan ron nang chingin marat ni ina kal turin an aron tia banga chuan an khono pang thalak sang sang te an hmuwa marat ni chu mi pa ngai lo takani ti an hretheya banga chuan Tatiana thalak te chu an hmuwa pon lama antona thiante veng tua chuan marat ni an hmu chuan an tan cheta a marat ni ina lo lu chuan aman chuak loma chuti lai tak chuan dasa chuan a teizer chu ron mangin marat ni chu an phuarta a zona an zota Tatiana chu anupui a fanu bo hnuwa thita ani ti an hreta a fanu anei thu po khonvar in chitma kha chuan a hrelowa khonvara in chit khan a hriat na ron kir lein fanu anei thu a hre chuak chau ani khonvar chu a chireng thin ta ani khochunga no pangtha chu lak ruk sak thinin chung chu banga tarin an lo bo chuan nefs doi thiam kan ti te khan in hlan nan an lo mang thin ti a hriat thei pha thin ani no pang in hlan na atana an man hian power cut om thina chu a fanu nei le na atana man tumin power house luya om malo ni ma se engma om zia om si lo igor chuan enge motakin zomna a om ni aringa an pathum chuan zon chua varia lak let le tumin an chuak ta a chutia thil halna bom chunga anan lu chuan le lama chuan hip chhoina noma chuti lai chuan nef chuan marat ni chu ron dang chingin a hriat rengna ta chu a fanu chu an da bo saka anan har chua chuan thil halna nung bula chuan anan har chuka enge thil thleng chu an thre thiam lo hle ani igor le dasa chu an inen nai hle thung anton chuan igor chu unaw nu anei thua do soya puin dasa inen ram hnuai in hmu fal duwa apua dasa I chuan angai na a hrelo hle a akal ta daya anton le igor chu anin hnial deuh babba anton chu akal liam vele ta igor chuan an chung ko thalak au unaw nu variai omna chu achara chuan ti phur thar lein anom na chuan a kir le a thil dang lam tak taka hria ma se anu hron Julie chuan a om ve ti po hreloin igora taksa te chu aron kal tanga chuti lai mek chuan da sai chu a phone a milem chuan ron ti buain banga atar te chu ataka aron changa aron ti buaya igor chu buai phili takhian da sa te in lama akala banga an milem tara chuan dasa chu alo tanga
milem ron nung khan Igor chu lo bein dasa phone chu banga avom chia dasa po chu atan na tang chuan aron chuak theita a Igor chuan an khovela anum lo ti chu a hrethiama chu ti lai mek chuan Antonat po chu dor thlengin hriat lo chak tak mai hian aron hnuka dasa le Igor chu maratni omna chuan kir le in alo ruak veka puan thua lo om hnuai chu enin satei maratni fanu chu an hmua Igor chuan satei bula varia lo om ti po chu a hmua ani chuan nef so in doi thiam tan an ru ani ti an hriat tira no pangte chu an chung ten an thei ngil to chuan khovela tangin an bowa chu nef so thil ti ani an chung ten an la hriat reng po chu nef so chuan an ma ni a hriat na omin an zong ta thin ani puan thua hnuaya anom chuan nef stelaka aveng ani Igor le dasa po an chung ten an thei ngil mek ani ti an midwar dana tang chuan alanga an hnuah chuan nef so chu lo lang hnain khum hnuaya an bi ruwa varia chu ron tapin satei chuan nef so ti buainan thila lo khong ria lak bowin om ta a Igor le dasa chuan varia chu power station lama tlan puin nef so ten an hriat theilo nan puan thua nen chuan an kala an kal lai chuan Igor chuan anu o hria in an khu na puan chu a phela anu lama tlan ta varia chu no telema ron thlengin chu mi hmuna chuan no telema lo om nuala varia chu azong ta a dasa aron thlen chuan varia chu an hmuta a power station lama chuan an kal chhun zoma doi thiam omna chuan Anton a po chu a lo tanga a thian te nen chuan a lo tangin la chuan a lo zial veka Anton chuan doi thiam in a thian te in thoina tana la ti hriat chuan tal chhuah tumina beina sa hle a satei chu ron lang le in Antona chu aron puya doi thiam chuan amamo anei lai chuan an tlan chiat thei thu a hrila an pali chuan an in tok khom le ta thil halna bom bula chuan satei chu bom portal chu hon a har thu le voi tam tak a hlo cham thu a soya Igor chuan an hon thei ring tatin voi tam a bei hnuah chuan an hong thei ta a satei chuan Igor chu doi thiam du tak ani ti a hret theya ama chu tharau tha nei ania chu wang chuan a ti chia a chua zalen ani satei chu apa in a thei ngil ang bokin thei ngilin a oma a bota ani khovel taka chuan Igor chu ano telem mu tum chuan alo buai hle a abana varia omreng chung chuan Julie chu ron langin Igor chu tunge a hre chuak thei ta ho lawa ma se amang lama chuan fanu anei ti chu a in hria Igor chuan varia chungchang chu hrilin khovel le lama chuan a moza tur a siam sak thin thu te a hrila room a chhuah san chuan apa Alex Tatiana in a lo doi a chu a hmua Igor that tura ti ani Alexa chuan bein Julie ron har chuak chuan Alex chu ron tidingin Igor chu tlan chiat na tur a hrila dasa nu po chuan dasa chu alo hrebik lowa ina tang chuan a chhuah tira an thian thum chuan in mukhomin doi thiam thil ti chu ti top an tuma marat ni chu muin khonwar hmang chuan a hriat reng na chuan ko kir saka an vai chuan thil halna boma chuan kalin an luta marat ni chu Tatiana chuan ron ti boin a fanu a chan chhuah tur thu a hrila ma se Tatiana chuan Igor chu doi thiam hnena a hruai chuan an fanu a pek le tur thu a hrila chuti lai chuan Igor chuan anu chu bom le lama chuan a hmua anu chuan varia chu thata ama chu nuntir le thei ti in a hrila dasa le Anton chu doi a tin an oma anu chuan tu pon an thei ngil to thu chu Igor chu a hrila anu a hruai kir thei thu le tunma an chung ko nun dana anun thei thu a hrila ma se Igor chuan a du lo thung ani chuta chuan doi thiam chu anu anga lo in lar mai mai ani ti a hria dasa le Antona chu an lo har chuak ve ngala doi thiam chuan ala chuan a lo vet ngal veka Igor chu chuat tir turin atia ma se athu soi oi loin Antona chuan Igor bula chuan lighter chu vom phein doi thiam chu an halta a
tatiana po chu aral ngala varia chu hruain an tlan chuak ta a an thil hal chuan July vel chu tikangin an chuak ta a an chung te hriat na lo nei let le to te bula chuan hlim takin an ho ta a atopa satei chuan ron tloin doi thiam an thi thei lowa a ron let leng atia a fim chu atop ta a